tun tum chu machine gun keli tun laya repair lar tak ni lo man laya Vantlang hmelma public enemy number 1 ni thin chanchin kan ron tar lang don ani the pb channel here meka khongein ka channel hi minlo subscribe sakve ram don nia kumsang kha jakwa som thum chhovel khan US a chuan miswal rual tam tak omin Vantlang hmelma public enemy anti angchi hi antam hle thina chung miswal rual zinga number 1 hau phatur chuan thorim po angai hle ni chung public enemy tam tak zinga chuan mi pakhat machine gun mang thiam em mai bank rock thin ming chu alang sarber ani ta a machine gun keli ti in a ming chu an vua ta ni machine gun keli hi kumsang khazariat somkwa panga July ni sompariat khan Memphis Tennessee a piangin a ming dik tak chu George Kelly Barnes ania Kelly hi manlai misual ming thang dangte anglo takin chung ko pa ngai takle khosa thei takatanga ron seilian ani ano panlai record hi a ommumal lova mase aron tlangwal chawa Mississippi University a chuan kalin agriculture lam azira mase zirlai nungchang thatak chu anilem lo ani an university a chuan achim ompol le zirtir tu te boipui pola chuan atang chhota a le khazir zel chu ati tur ne lova ria in aban san ta ni azirna achol san nu chuan mei che pakhat Geneva ramsi chu tongin nupuya anei zuya Geneva nen chuan fa pahni nein chung ko pa ngai tak chu andin chhota ni ma se chung ko pa ber a han ni meu chuan nun chu alo ol ai lo khop maya sum tam tak tho chua an chung ko chom chu angaya sum tho chua dan tur chu angai to tran ta ni na zonga chuakin cab driver a te chuan atang le lop lopa ma se amamo tok paisa chu amu chuak theilova no pangte a nupui nei ani awangin khosak chu atan chuan harsa ema ol samle rang taka sum nei thei dan chu angai to tran ta ni ma se sum tam tak a tho chua theilo wang chuan anupui nen chuan in how fowin anupui chuan a chua sana ama chau chuan a hring nun van nei na tong lo chu tuarin atai taruk ruk mai ne chutianga ru beidong sum tho chua du boxi tana na thaber chu misual pola tel chu ania uluk taka angai to hnu chuan misual pola tel chu kelia chuan aril ruk ta ni dan phallova ju supply tu bootlegger chuan atang ta a mase anathar chu kelia chuan atluan puilem lo khop mai police te chuan reilo te a hre chuakin an man ta a police in an man ta ka chuan kelia chuan an chung ko za omna a chiat lo nan a ming chu George R Kelly ti in a thlak ta ni police station a chua san no chuan kelia chuan khothang lampanin an khwa chu a chua sana kelia chuan a thil sual ti chu chhun zomin kumsang kha jakwa somni pariat ani ma chu tluang takin zu chu a supply a kumsang kha jakwa somni pariata chuan kelia chu man le in ju smuggling thu boi chu an ortira Leven ward penitentiary Kansasa kumthum tang tur chuan achung thu chu an rel ta ni jela chuan thataka omin anung changpo a thalea anung changa thata wang chuan jela tangpo chuan chhuwa tirwat ania jela tanga a chuak chu meichhe pakhat a hring nun thlak hlok tu tur Catherine Thorn chu atong ta ni henu hian kelia aton ma hian pasal pathum nei to in a pasal nu nung ber chu ka hlum ania ma se in ka phlum angalan tirin a pasal nu nung ber thina hian Catherine po hi a enroll ngei ni in an ngai vekani ma se proof na mumal a omlo wang chuan Catherine chu man anilova detective pakhat chuan a chui chunjam tareng thawani kelia le Catherine te chu in tongin an nangai bok ju supply chu an tho chunjom le a an lo in mil viau te po anima na Catherine le kelia te chu po then thei an ni talova atopa chuan anin nei ta ni
hlim taka anin nei nu chuan tlai khat chu anupui Catherine ni chuan an pa Kelia chu du sakna thil pek pakhat hi a pe a Kelian a thil don a han hong chu a chhunga chuan Thompson submachine gun chu alo oma chutatang chuan Kelia chuan silai ka chu azir tan ta ni Kelian silai ka a hanzir chu a chem kalna zong tak ni in a thiam ta hle maya chutianga silai ka a thiam ta ka chuan zu supply ringot chu du tok lovin bank chu a rok tan ta ni ama a zu dan lova supply case te nau te nei thin kha tuna chuan anupui puina wang chuan bank rok ching mi hlau om tak aron ni chhota a bank sang chu rokin annu pa chuan an sum mu te chu an tlana kumsa ka zakwa somthum pathuma FBI ho chuan Vantlang hmelma public enemy number 1 a an puanga aming chu America rampuma chuan hriat a hlo ta ni annu pa chuan annun chu chenin bank po chu an rok chhun zom zela police te chuan man theilovin police te lo thlen ma chuan a in saseng man zel thin ani atopa chuan bank rok rengot chu du tok lovin annu pa chuan thurwal pui nein a aya lian jok poi khoi chu an tum ta a oil manga sumdong hausa Charles Frederick Arcel chu kidnap tumin sum tam tak an mu thei anin ringani kumsang khat zakwa somthum pathum July ni somni pahnia chuan Arcel ale a thiante kat manga in khel mek chu an machine kana tin chung chuan Kelia le Albert L. Bates te chuan an va thong thut maya Arcel chu kidnapin Texas a Paradise Farmhouse a chuan an da a chung te hna chuan dollar noi ni a tlan tura ti in heti hunlaya dollar noi ni hi chu tam takani Arcel chung te chuan poisa chu pe kan du a anin rem siamang chuan poisa chu in hlanin Arcel po chu an chhuwa ve ta ni Arcel an kidnap lai khan amit an tuama mase Arcel chu bengong ni heklo a kidnap tu te India le ti chu chiang taka lo ngai thla in an information te chu chiang takin alo chin chia vek chu alo nia tin kara an phur reizong le a che vela thilri te chu alo chin chia thlap boka FBI te hna chuan kidnap ani laya a thil hriat le a chin chia zong chu chiang taka hrilin a chui chiang tur chuan detective thiam berber te chu thlan chhuwa an nia kidnap ani laya an da na mun Paradise Farmhouse chu an chui thleng ta ni mase FBI te chuan an rin lo deuh chu chulai hmuna chuan an va mu chuaka ruk ching pathum te chuan chu farmhouse chu an poisa ruk sa da nan an lo mang thin ani chung ruk ching te chu manin Kelia te po chu ram chung mun tina chuan an zong ngala an ruk pathum te anin puan nu chuan kidnap na a in nam noi dang te po chu an man bel zela mase Vantlang hmelma number 1 le anupui chu an man thei chuang lo ani nasataka an zon nu chuan Kelia kopui ber Albert L. Bates chu Denver, Colorado a chuan manania Kelia ero abo mak thung kumsa kha zakwa somthum pathum September ni somni paruka chuan Memphis a resident pakhat chu FBI te chuan bei phutin an midu ber Kelia te nu pa chu an muta machine gun Kelia chuan machine gun reng alo kol to lova an man lai chu azurui chathla har hlim hlol ania paijama hachung chuan police station chu an pan pui ta ni October ni som pani kumsang kha zakwa somthum pathuma chuan George ale Catherine te nu pa chu damchung lung intang tura an chung thu relania tin kidnap khesa in nam noi mi somni pakhat zet chu an man tel boka Kelia chu jela tanga tlan chhuwa tum anga he kania thunei tu te chuan an hek na chu an lo ngai thu tak hlea tu mala tlan chhuwa ngai lo na jel hlo ombernia an soithin Alcatraz a chuan Kelia chu sonin a minglem inmate number 1170 chu aputani jela chuan anun pum deuh tho chu mangin anung chang thapol ania kumsang kha zakwa somnga pakhata Leavenworth jela chuan sonin kumthum nuwa chuan heart attack wangin machine gun Kelia chu athitani
anupui Catherine ve thung chu jela ahun chu kai toy ni in kumsang kha zakwa somnga pariata chuan chhuwa ania ma se thil swal khoi chhun jam to lovin nursing home a chuan bookkeeper na pe kania kumsang kha zakwa somriat panga a chuan kumsomriat pakhat mi ni in machine gun kelian nupui chu athi ve ta ni ole khati zong kha tun trumatan chon ni le phot mai sela clear tu zong zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia